movie en hmuhnawmna tu kamin hne lutukan in ve du ka ring Zamzami Pa ti ni a September ni som pasari sang ni som hip nga khan release ni in he movie director hi Ocean Pictures ni in main role play tu zinga mi hi gospel atlaw ni in an hi kan shot lar acting lama ton shot lo nga to takani tin heng ba ka hianin jo pachwaw le beti Pahnihte'n lo London bokani a story Tlangpui Zamzami Pa movie he kan shil cheunga nu tel lawa pa in fa in kol chhona ani a Tlangval pakhat nun chen be de hi oma unaw pa akazan hi auto-rickshaw khal china ni a ompui nge ni ke hi la lawm pui a sa zep khuwa kan ni a dula ka lawm em awang het go sa hi chuan la lawm ti hian mi ko deuh mai then mei chia te hi pathian in be pakhawar hnem tura asiam an ni a ka kho hi a har ve em reng mai ni go sa ve thung hi chu a kho har man meu lo an ha thok rimin an pu te pon an du sak em fulo ber ta zok chu zanthim hi do zo lo ve thina an mi pahnih chu zan lama party na bela kal shat ni in nei chukop kwal de chu an nuam ti zon takani a chung khat chu a mei chukop chin hian pa chu go sa party in an kuta da in atlan do sana go sel te unaw chu boy he in no te chu homa te an da thul ma se an ngai ngam zan lo wangin an la chuak le ani mi papan hi in note enkol chu an ti chang se lawa har sa an ti khop mai note chu enkol chawin go sa chuan note wang chuan na a po thok chamhan loving na a ti ban hial lo ngai ta khosak nuam tak thin kha in chete lo in Zamzami chu an jul pui ta a nak tu khian na ka thul thei lo la ro इतने दूर से हम आए हैं इस डील के लिए और हर बार डील कैंसिल होता है note hi note a note wang khan kan na khai lak do nem ni lâu tế hi anu hian a ron ngat tu ngai ni lo nia ngai tu lam ngam lo ma ni ma khwa ngai tu wanga ma ni ri la ra nge hang kal san chu ka ten zawng tak Zamzami po chu kum nga lai lo ni ta a mel chale do min a fel em boxi ma se bandoi thak takin cancer natna ave ta hlo mai la lo ko diang khan bu te ma gong to long ti ha a pan zui in chân zo ai cha thei ngai la ba a pa te zu in tiu to su an chung kwa chuan tak chat lam pan zelin an sung nei te chu Zamzami in kul nan an man zel ngai wangin Zamzami Pa po chu a ri ru ha ve bia thin ma se an har sana chuan a tengui ve thila cái ní pon thấy tốt con lâu chuồng kan ti thấy em mang chuyện pa apa rickshaw driver zok chu an chenom nu apa te chan chatak mai zuzuar customerin pong swala tuma a chan na lama zel ta na ngai zuya Zamzami te pa fa khaya tam em ve mangai na awanga engkim pachan pu a alo enkol to a fanutan chuan thei to pachwa zela a una pa rickshaw chu a rem thok pa in a khala Zamzami dam lo enkol nan a mang zelani Zamzami chu adam lo na wangin damdoina admit hiala lo ngai ta a damdoina admit na chuan kumnga chunga a hmule zon ngai na shat lo Zamzami nu chu nurse na lo thok renga Zamzami Pa nen hian anin tong do nem Zamzami nu hian har sanna a thlen bel don nge engtil nge thlengzel don til shaturin Zamzami Pa movie chu Runmawi App en tur om renga in lo en ve chak don nia